Tui chhunga lut thin lar tak mai Enzo Mallorca khan vawikhat chu thil tawn duhawm leh chhinchhiah tlak tak mai hi a tawng a. A fanu nen tuifinriat kamah an leng a, tichuan tuiah an inchih a, chutia tuia chen lai chuan a hnung lamah hian Thil pakhat, ranung pakhat hian a rawn nawk a rawn nawk mai a, an en chiang chu a hnung lama an en chu dolphin lian deuh mai hian Enzo kha a hnung lamah khatin a lo nawk a lo nawk mai kha a lo ni a. Enzo chuan chu dolphin chu han infiampui a tum a, mahse kha dolphin kha hei dolphin te chu mihring te nena han infiam te nuam an ti a, an leu zawr zawr thin a. Khatiang ang ransa in play nuam ti em em mai kha a ni. Nimahsela kha mini khan kha dolphin erawh kha chuan Enzo an rawn Enzo an a lam an rawn hawi rual khan tui chhung thuk lamah chuan a lut nghal ta a. Enzo Mallorca kha khatiang ransa te nena inleichihna thuk tak nei ni vang khan kha dolphin khanin eng emaw Hrilh duh a nei a nih a ring a, a zui ve ta a. Tichuan, Enzo Mallorca-na a zui ve leh khan khan dolphin kha tui thuk lamah chuan a li luh thla nghal ta a. Meter 15 feet 40 vel tui an zuk luh chuan dolphin pakhat lena lo tang reng mai hi an zuk hmu ta a. Tichuan, Enzo chu rang takin vaukawma chhuak leh a chemte a han la a. Tichuan, tui thuk tak hnuaia kha dolphin tang kha A zuk chhan chhuak ta len te chu zai chat a, tichuan dolphin chu rang lutukin Enzo-na chhan chhuah zawh chuan tui ah chuan a chhuak nghal ta a. Dolphin te hi sangha ni mah sela tui chhungah hian minute sawm chiah an awm thei a, a bak zawng chu boruakah thawk an han lak leh a ngai thin a. Kha dolphin Tui chhunga len atang khan Enzo Mallorca-na an chhan chhuak chiah mai kha a lawm em em mai a. Tichuan tui atanga an chhuak vau boruak an han hip chiah kha thisen leh tui hnang kha a rawn luak chhuak nghal a, chumi rual chiah chuan a naute pai kha a hring nghal zui ta a ni. Tichuan kha dolphin No nei zo chiah leh a pa a hmaah Enzo Mallorca a tanpui tura rawn sawmtute kha an lawm em em mai a, Enzo Mallorca te pa fa chu an kalsan mai lo a, tichuan a pa zawk chu Enzo Mallorca a hual vel chuan an tleng kual pap pap a, tichuan chumi zawh chuan Enzo Mallorca chu a hmuh hian a rawn seat tir a, rawn nawk ne ne a, lawmthu a sawi ve na a ni tih hriat theih deuh mai khan lawmthu a rawn sawi a, tichuan A fa lo pianghlim leh a dolphin nu nen chuan tui thuk lam pan chuan an kal ta a ni. He thu hi thu tak tak a ni a. Awle, vawiin May ni 22 hi International Day of Biological Diversity a ni a. He mi ni atana thupui atana an thlan chu Harmony with Nature, Sustainable Development tih a ni. Awle. Mihringte hi kan pian hlim, kan pian tirh atang hian nature kan chhe vel boruak, kan chhe vel ramhnuai leh ransa te nena inrem taka maw harmony awm tura Pathianina a duan kan ni. A nihna takah chuan Evi leh Adama te kha Pathian khan thil siamte a siam ni khan a siam hnuhnung ber a, Tichuan, a niruk nia a siam a, thil siam zingah hian mihringte hi a naupang ber, a junior ber kan ni. Mahse, he thil siam junior ber te hi Pathianin ropui taka a siam kan nih avangin Pathianin ropui taka min siamna hi a ni lo zawng leh a dik lo zawng hi kan hmang ta a. Evi leh Adama hnena Pathianina he lei leh a chhung universe, he kan khawvel leh a chhehvel te enkawl tura a tihna Hna hi Pathianina a duh ang leh Pathianin min beisei angin kan thawk ta lo a. Vawinia chuan a nihna takah chuan kan chheh vela kan environment tan hian hnawk leh nun rawng mai kan lo ni tawh a. Kan bul vela cheng thin ransa leh sava ramhnuai mite leh ransa mawi tak tak te kan um tiau zo ta. A bik takin kan Mizoramah ngat phei chuan kan tu leh kan fate hian sava hmel mawi tak tak te, ransa hram mawi tak tak te hi hriat tur an nei ve tawh lo ang tih hi hlauhawm tak a ni. Inrem tak leh felfai taka awm tura Pathianina a ruat te kan ni a, nimahsela he thil siam dang te hi keini mihring te hian kan hnual suat thin a, nimahsela Pathian chuan Jopa ah pawh khan ti hian a ti a, Jopa khanin a thianpa chhana khan ti hian a ti a. A ran te pawh zawt teh khai, chung leng sava te pawh zawt la an hrilh ang che, lei pawh bia la a zirtir ang che, luipui sangha te chuan i hnenah a puang ang a ti. He nature. Kan chhehvela environment thil hrang hrang awm te hian Pathianin finna a dah vek a. Anmahni tawkah hian a china Enzo Mallorca-na a thil tawn ang chiah hian harsana an han tawh chang te hian mihringte ah beiseina an nei a. Mihringte anmahni chhan chhuak tur te, anmahni venghim tur te in beiseina an nei a, tin na an tuar thei a, hrehawm an tuar thei a, nang leh kei ang bawk hian an fate chan hrehawm an ti a, an nu leh an pate chan hrehawm an ti a. Mahse nang leh kei erawh chuan Sailokher leh airgun te, silai hmang ten kan veh a, kan hliam a, kan kap thla a, an chhungkua kan ti mang thin a ni. Hei Pathianin nang leh kei hi min dah dan leh ti tura min tih a ni hauh lo va ni. Pathianin Evi leh Adama te a din khan, a siam khan, he leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng te chunga thuneia enkawla venghim tura thuneihna kha pek a ni a. Chu chu a thlah la kal zel te pawh hian kan chhawm nun tur chu a ni. Nimahsela vawinia chuan kan duham em avang leh kan nunrawn em avangin kan chheh vela thil siam dangte tan hnawksak mai kan lo ni zo ta. Han chhut mah teh u. He lei leh he lei chhunga cheng mihring ten Covid lai khan an inkhungkhawm lai khan sava te an lo inthlah phung a, tuifinriata sangha te zalen takin a rawn chhuak a, sangha te pawh an lo inthlah pun nasat bel a ni tih kha hmuh theihin a awm a ni. Rei lo te chhung mihring te kan inkhung ve chhung pawn he nature hi amah leh amah hian a dam nia. Mahse vawinia chuan heng nature te hi nang leh ka hian kan ti chhe nasa ta lutuk a, chuvang chuan tui lian nasa lutuk kan tuar a, mi tam takin ti hian an sawi thin, ruah te chu rawn sur leh mai lawm, hei tui te pawh rawn lian leh mai lawm ti hian Pathian tawk te zelin min pe lawm an ti a dik maithei, amaherawh chu Ruah leh tuihawk te na tak taka a intleuh fai tur leh rang taka lui lama a kal tur lo dangtu kan thing leh mau te kan tih che rem tak avangin vawiin nih chuan tui lian thut thut te ni hnih khat hlek ruah rawn sur a, tui rawn lian thut tawh mai a, chutah ruah an sur lo hlek a, tui hna a kang chat a, tui a vang leh em em a. Heng zawng zawng chhiatna te hi he leilung dan kan zawm loh avang leh Pathianin a siam he leia a siam thing leh mau te leh ransa te kan zah loh avanga lo thleng a ni. Chuvang chuan tukinah hian nang leh kei erawh hi chu Lalpan he lei leh a chhunga awm te enkawla venghima vawnghim tura a dah te kan ni tih hre reng hian kan Kristian nun hi hmang ila. Pathian hian lam dawr dawr ringawt tur te, a hmangaihna thu mihring puite hnena sawi ringawt tur ten min phut lo a. Thil siam dangte tana zalenna dar vawtu, thil siam dangte tana khawngaihna lantirtu, thil siam dangten nuam an tih ve theihna tur leh thil siam dangte an zalen ve theihna tur atana che chhuak tura a koh Kristian te hi nang leh kei kan ni. Awle, vawinia he khawvel leilunga nature te a lo that theih zawkna tur atana thawktute zahna chibai ka buk cheu a, in hnathawh te Lalpan malsawm zel sela, theih tawp suin thawk ula. He leilung leh a chhunga thil awm te inngeih leh inrem taka an awm theihna tur atana inthuchah te hi vawi leh khatah Thleng famkimin a hlawhtlin a hmu nghal vek lo mah ula, zawi zawiin danglamna a thlen chho zel a ni tih hi hre turin ka duh cheu a, ka chah duh bawk cheu a ni. Awle, Kristian inti nang leh kei hian Lalpa thil siam dangte hi zah takin kan chei bawl ve dawn lawm ni tih hi tukina Beiseina daifim huna ka zawh duh che u chu ni. Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng te hi Lalpa siam a ni. Lalpa thil siam chu a thil siam dang vek te hian kan ti bawrh bang thiang lo a, kan zah ve tur a ni a, zah tak leh Pathian hmangaih chungin heng thil siam te hi en a, enkawl a, venghim tur ka ni tih hi i hrenawn i hrenawn leh teh u tih hi ka thuchah chu a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.